Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu enoka mumang then ni na ti Spain rama enoka Chanchin ani karkalta zana thon thu atangkhan enoka chuan Spain rama hlotling hle in nain thria a Barcelona khopuya business partner pakhat nen physical therapy clinic changtlung tak anin trauma anupui ingriti po in 7-day Adventist nursing home physical therapist na athok bok anfa papa ni te po in Adventist school kalnuam anti a nikhatsu a business partner nen ansum do na zaubel nan lekha ti feltrul ang an boy puya a partner chuan pastor ani lo chan azota ani kha chumi zan chuan enoka chuan ingriti nena anin biak dan chu asoya atuka chuan ansum do na lekha poimo te sign tur ani to a ingriti thlatam tak chung enoka pastor ni tura fui thin tu chu na satakin na rong traya lalpa ingoi reng chuan ruwa manna kan siam thailo mani kong theu kan zo thailom ma se nangma du dan ni ro se ti inangena atuk zinga enoka chu pathian polna hun mang turin athawa bible achia zo a atong trai nuwa puitling zirlai bu akewa chuta abraham rin na chungchang zirna amua pathianin abraham nena achen naram chu chuasan turle ama ayan tir tur mun lampan tura ati thu achiara chutiang chuan thu soila hria thiamol samang tlang taka thu isoi hi kadu vek ti in enoka chu atong traya jingdar sari vela enoka phone chu ri a chu sagunto Adventist College president nena trangani president chuan ma taka karon phone che hi min lo thiam don nia ati a ma se I WhatsApp activate ka mua I harto ni in ka ria thil zo du che kanai ni ati a enoka chuan enge ni ta ati a president chuan ka du love ti hre suang che ati a ma se pathianin ka thin lunga ada chu ka zo ngei che angai nangle in pui hi sagunto a local ula ka du'a nang chu boys din mi pa en call tu ini anga inupui chu assistant girls din mechi en call tu tran pui tu ani ang thlalo le in luaman kan peang cheu atia enoka chuan athu hriat chu aring thailo pathianin abraham nena thu asoi angin president hian ani nena po thu asoi ani president in na chungchang asoi zo chuan ole tuna chuan kadu lo ti in min chang thei sumdon na inei ti ka hria ma se ka zo nge che angai boxi atia enoka chuan soi harsa ati hle atopa chuan kumtam tak chung pastor ni kalo tum to a ma se thil thei ni in ka thin lo tuna hian pathianin kong min hon sak ni in alang ati theita president chuan mak ati hle a phone anin biak zo chuan ingriti chuan enge ni ta ti in azota sagunto Adventist College president in min khola ti in enoka chuan changa sagunto din na thoktorin min soma atia ingriti chu atrap tangala zanma sa a atong trai khan pathianin adu dan chu ron soi turin angena ma se apa thi hlim ani awangin athin lunga anu nailama pem adua ingriti chuan kadu lo kanu nailama kal kadu atia saguntowa pem turin pathian ne na tanga hriat na chiang tak amamoti enoka ne na asoi to kha ani a enoka chuan tun thil thleng hi atok lovem ni ati a ma se ingriti chuan keima ngein hriat tirna kadon angai ti in alo changa enoka le ingriti chu antong traya rorel tu te bungruka gideon ne na pathianin hriat na patni apeyang khan anma ni patni ne na po hriat na peve turin angena atuk zinga ingriti chu anna thok tur akal motor akhal line atong traya covid lockdown lai khan ama le enoka chuan bible board game bible chung thu manga hriat zawna atana infiam na turan siam atanga pakhat an siam kha a hrerenga chu game chu Spain Adventist Ocean Youth Department nena an thon to a ma se thlatam tak chung chanchin engma an donglo atong traya youth director in bible game in soi pui ani chuan chu saguntowa kaltura ni ti chinchiana kangayang ati a ma se reilo te a angai to adang le a kangen tam deuh lo ani ti in pathian nena asoi le a reitak kanin beto lo min biak kherpo angai lo nangma du thu ani ti chiang takin min hril mai ro ati a
Minisom tum nuwa chuan director chuan message aron thona game chungchanga chuan thutluk na fumfe kan siam theilo ka hril du cha chu kan langai tu reng ti hi chu zong chu ka soi thei chu ani ti chu aron thona ingredient chuan enoka chu abia sagun tua kan kaldon atia enge ni ta ti na zota zan ina ka hrilang che atia tuna hian enokale ingredient chu sagunto advantage college an oma na an thok meka an fa papa ni te po in chumi muna advantage school an zirmek ani enoka chuan a physical therapy business share a hral to a theology a zirmeka isua chanchin soi chu a hlimpui hle ani enoka chuan pathian du dan le ti tura min ti reng renga a o ngai thaturin ka in pe renge ti in asoya pathian o ring turte adu zong hriat le angen zong te turin kanin bo se reng to ani kan nun hi keima ni ta anelo pathianin heta hian min hruaya tuna tang chuan min tirna pianga ka kalang atia quarterly mission project offering tia hria thin sabat voi som buthumna tholom masa zok khan enoka le khazirna mun sagunto advantage college theology department zobelna tur alo tan pui to a tholom dangin ingredient thona mun girls dormitory sakna tur atan pui don bok ani tholom kaltlanga enoka nuna danglam nana satak atheng angkhan tun quartera I tholom po hian mitam tak chatuan nunna a hroilu don ani Spain ram huam telin inter European division huam chunga project rang tana phal taka I tho awangin kan lome khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani